Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te Chawlhni Thianghlim chibai vek u le. Vawiin hi nang leh i chhungte tan ni malsawm lo chang se, i hmangaihte nen hlim taka Lalpa chibai in buk tlan theih nan duhsakna ka hlan a che. Awle, tukinah chuan pumpelh aia ropui chu tih thu kan ngaithla ho dawn a ni. Isaia, bung 43 chang hnih leh chang thum. Tuite in dai kai lai pawhin kei in hnenah ka awm ang a, luite in dai kai lai pawhin a chim pil lo ang che u. Meia in kal tlang lai pawhin in kang lo vang a, mei alin a ti alh hek lo vang che u. Kei hi Lalpa in Pathian, Israel ho mi thianghlim nangmahni chhandamtu ka ni si a. He thu atanga kan hmuh chian em em mai chu tuite kan dai dawn a, Mei te kan la kal tlang dawn tih hi. Chung hunah chuan Israel fate anga Kanaan ram kan thlen theih nan Lalpan awmpui min tiam a ni. Pathian hian a fate hi fiahna tam tak min kal tlangpui a, rintlak leh hmantlaka min siam puitlin a duh laiin keini chuan hahdam taka awm reng mai hi kan duh thin a. Kan chhanna tur a ni tih hre lovin fiahna hmachhawn ai chuan pumpelh kawng lam kan thlang leh ṭalh ṭhin a. Harsatna lo thlen ve leh em vuai a awm a, dodalna hmachhawn ngam miah lo ringtu harsatna leh buaina te sut tlang ai chuan thawk ve lova awm hmak duh zawk, rawngbâwl ve loh mai thlang leh ṭhin, thlarau dinhmun sang zawk thlen aia Sukna ngaia suk leh mai pawh hreh lo ring tu chhang hauh lo kan ram hian kan ngah khawp mai. Harsatna hi i pumpelh reng seng dawn lova, harsatna pumpelh ai pawh a ropui zawk chu Lalpa duhdana harsatna kaltlang thin tute hi an ni. Kan hma mi huai kal ta zawng zawng te pawh kha harsatna an pumpelh reng hauh lo va, an hmachhawn zawk thin tih kan hria ang. Khang Pathian mi, mi ngaihsan awm tak tak te, Mosia, Josepha, Lal Davida, Tirhkoh Paula, Lal Isua zirtir zawng zawng te, amah Lal Isua ngei pawh khan Kraws pumpelhna kawng dang zawng se a tum a thelh mai dawn a, keini pawh chhandamin kan awm hauh lo vang. Harsatna kal tlanga fiahna kan hmachhawn reng reng hian dawi aw chhuah a pumpelh chauh thiam ni tawh lo hram ang u. Huaisen takin Lalpa duhdan leh Thinlung dikin hmachhawn thin ila, kan tana thain Pathian Lalram tan hian kan hlu telh telh dawn a lo ni. Kan hnena awm reng min tiamtu hian meipui kan kal tlang lai pawhin mei rim nam hauh lova min hruai dan a thiam em em si a. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.